ramtuk thlani som pali zirtop ni kan lo thleng tareng mai tunlai chu Middle East chanchinin khovel media te tlarma an luana saviau maya kan ngai ven tlang ni te pona hriata tin Donald Trump a chet vel na po kan ngai ven si ngami ani ome US intelligence te thupuan hi Middle East lam thuthar ngai ven tu te tan chuan benga ver viau mai Israel in kumin chung hian Iran nuclear site abei mai thei ti chu anthil mu chua dana nia tun hnai khan US intelligence community chuan Israel in Iran nuclear program bei atin tu thule kumina he bei na hi athlen ngei an rin thu report an tar langa Washington Post chuan Iran nuclear program be masak chu kumlai hol vela athleng thei ni in an tar langa Reuters chuan he report hi annem khetlo na chungin White House point engma an soidu hrilova The Post chuan Israel sarkar CIA Defense Intelligence Agency le Office of the Director of National Intelligence te chuan reporter te zona an chang du lo thung Intelligence report zinga Kim Chang ber chu January thlatir lam khan ti chuan in Joint Chief of Staff le Defense Intelligence Agency ya Intelligence Directorate in an siam ania posa chuan Israel in Irana Fordole Natanz nuclear facility bei atum nia zirchian ani US le Israel official te chuan hemi chungchanga hian comment an pelo thung heti lai hian The Wall Street Journal point file chungchang hi atar langa thil thleng hrachiang tu pani tar lang bokin Donald Trump administration nimha sabera intelligence report pania chuan Israel chuan Iran bei angai tuati tarlan ani bok analysis masabera chuan Israel chuan Trump administration chu Iran bei turin athlop tur thu tarlan ani a Joe Biden administration a in Trump administration chuan Iran laka hian malakna lian zok an kalpui ngai don ni in an tar langani Prime Minister Office le Israel Defense Force chuan he report chungchanga hian engma an soi lo thunga US Directorate of National Intelligence le National Security Council point thuchiang an tar lang lovani Iran President Masoud Pezeshkian chuan Tehran mail ma ten Iran nuclear center an bei mai thei ti tar lang ve bokin chutiang lo do le tur le lo bei le tur chuan Iran chu ain buat sei nia soin hewang hian Iran chuan air defense drill lian tham takin an kalpui mekani Israel ti chiat tum tu Iran chuan an nuclear program chu arem na zong le monom zong chawa an kalpui thu an tar lang nona amairo chu UN nuclear watchdog IAEA chuan tun din muna Iran chuan uranium chu civil mi te man thei aya sangin uranium level hi ati sangani ti soin anram hian a facility tlotum international inspector te malak na tur ati khotlai bok ti tarlan ani hebaka hian the New York Times chuan tun thlatir lam khan American intelligence chuan Iran scientists aruka team andin chuan nuclear althuam siam chuan tum nia alan thu soin rang taka siam theidan turan dap ti atar lang bok Israel official then khat chuan Iran bei andu thu an soi chuaka kumsang hele somni pathuma Gaza in dawna tran atranga Israel in Iran le athui roi ta chunga chiat na athlen dan ngai to chuan hunrem chang ber ni in a hriatani October ni sari sang hele somni pathum khan in October ni sari sang hila somni pathum khan kan hriatangin Hamas le Islamic Jihad te chuan Israel an beyani kha Palestinian firfiak pol Hamas ho hian Israel chimlam atangin Israel hi an bei thutani kha kata khan mi sang khat jan hi an that nge ani kha nikum September sang hele somni pali khan Israel chuan Hezbollah laka be puithlak na lian takan nei trana firfiak pol ruai tu te chu tuna chuan an ti cheviau to an bei theina Hezbollah ten military power an nei te po chu ti chaklawani ta a September thlatoplam khanin ka hai puana ni ta ni November thlatoplam khanin ka hai puana ni ta ni Hezbollah hi hunri tak chung chu Israelin Iran be puithlak atum na ati khotlai tu angai an nia hei hi missile ral thuam tam tak an nei wanga nia ma se indona awang hian tuna hian an chakna chu atla hniam to hle
heti lai hian Israel chuan Yemen a Houthi helte an bom fo bawk ani kha Iran ayan na sa zo ka bei theina an lan tir an chak zia Israel chuan na lan tira Syria chuan Iran nena injom Assad sarkar chu hel hovin an pai thla boka hemi hnu hian indona atanga spillover a hian Iran chuan Israel chu missile le drone baras lian tak tak magin voi ni an bei to ni kha hei hi Israel air defense ten hlotling takin an lo danga US le regional allies helai rambiala US tho pui te pon Iran ina Israel ka na missile te chu an lo kap thlave bokani Israel chuan Iran be pui thlak na voi ni chuan chang leta apan hin chu sanhle somni pali October thla khan ni in Iran air defense system tam tak ba ka sipai mun poimo then khat te Israel in do thlona te chuan an kap thla a chuti rualin Israel in do thlona te hian Iran airspace Iran van bo ruak atanga put ruin chutiang chuan theina an nei zian lan tir boka heti lai hian US President Joe Biden ka iroi khan Israel chu nuclear site beilo turin alo thlem ve bokani hemi nena inkal takin strategic affairs minister Ron Dermer chuan November thla President thuthar Donald Trump anena anin hmuna khan Israel sipaiten Iran nuclear facility te beiturin an thlop don emo ama nge US in Iran mun ma nuclear mun te chu abei mai thei ti tarlan ani bok nikum November thla khan defense minister Israel Katz chuan tuna hian Donald Trump chuan Iran nuclear chungchanga hian pressure lian taka siam meka Israel in bom chaktak manga Iran nuclear site bei kherlovin Iran chu inbiak na lama aron kir thei inbiak na lama hoi thei ni in Donald Trump chuan asoya chutianga Iran in inram na laman hoi du lawani chuan Donald Trump hian maximum pressure strategy mangin Iran chu na takin anor tur thu atar langani kha Iran rek na khautak siam chu a mangle dona chung zong vona kara chuan Iran omin tuna hian Iran po hian Donald Trump hian athu sei chu ati hlotling zela khovel mai enga za te chiam lo ti hriain Iran po hian tuna hian Donald Trump administration chu inram na siam pui emo Iran nuclear chungchanga an mutante sukyang tura malak pui andu thu tarlan ani ta hial mai ni nimin pelam khan Trump chuan Iran nen inram na siam thei ani tur thu a sei chuaka hei hian Iran nuclear program ti tople bom a siam chualo nan inram na siam thei ani thu Donald Trump chuan a soi Fox News nena Iran a hian inram na kan siam don ni in ka hria ati Iran hi an hlau thong hle ni in ka hria Iran hian inram na siam hi adu nge yang ti ka ringa bompuak lovin ralthuam mang in beina lian thleng lovin an mani nen hian inram na siam hi ka du khop mai ati mi zong hian an hria Israel hi kan puina emo kan ram ti na emo an mani thu emo po in Iran nuclear beitur hian an che chuak thei chutiang chu thlenglo se ka du zo kang ti in Donald Trump chuan a soi heti la hian Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan inrem na anlo siam to anga Palestinian Paul Hamas ten tun inrin nia an mi hrente an chua chun zom lowani chuan Israel sipai ten Gaza indona chu an chun zom le ngal don ni in an soi Gaza Stripa in ka hai nei na tura inrem na anlo siam to angin in ka hai tho khatna Hamas mi hren mek zinga chua turati mi pakwa te chu chua kim an lan ni lova in ka hai puan ni chuan eng kim ti danglam le ti suku ka ni chodon bokani Israel Prime Minister Netanyahu hian eksa video ati chua chuan Hamas ten inrin ni chuna an mi hren te an chua lowani chuan inrin ni chun lai thlenga an la chua lowani chuan in ka hai puan hi atop nga lang Israel Defense Force chu indona an tal chun zom le nga langa Hamas te nuai chimi turin nuai chimi an ni ma chu be pui thlak na lian jok an kalpui le ang ti in Israel Prime Minister chuan soi Hamas hian tunkar bullam khan inrem na an siam bo che in Israel inrem na an siam bo chia Israel hi apua rohman lok to anga inrin ni atang in thleng turatia an mi hrente an chua chun zom don ri lo ti an lo soi to ani Hamas thupuan chungchang ngai tua hian Israel cabinet meeting po nei ngala ni boka cabinet chuan Hamas mitang pakua chua hmaba kala omte chu
an tiam to anga chua vek an phut thu an soi Israel chuan inrem na bo chia Hamas chu an pu let thunga an mi hrente an chua chun jom don lo chuan inrem na an siam to kalpui chun jom zela tulna omlo an ti Hamas hian invona inrik rap na video an ti chua chuan Israel Prime Minister hian Gaza Strip chung le a che vela sipai da bel turin thupe ka ti chuak boka Hamas ten inrin ni ma dar som pahnia an mi hrente an chua lovani chuan atu langa chetura anin pe thu official te chuan an tar langani Jordan lal King Abdullah Tru chuan US President Donald Trump nena anin komna Gaza Strip naw pangdam lo sang ni te chu an rama en kol tura lak arem ti thu soya US President hian Gaza Strip Palestinian cheng te chu Jordan le Egypt ramason chua veka chuti lai chuan Gaza chu US kuta omtir alo rotwa mase herot na hi rampan hi tabaka arab ram thrang te chuan pom lo burani King Abdullah chuan Trump rot na siam chungchang amhalak pui dan tur an ngei tu ti soin Gaza anaw bangdam lo cancer na ve en kol ngai sang ni te chu an rama an lak lu thei tur thuwa soya Trump point King Abdullah thu sei chu lom omati thuwa sei bok Egypt President Abdel Fattah al-Sisi point kartop lam hian White House President Trump chu a mu ve don bok Gaza Strip atanga Palestinian mi te chuak tir kher lovin Gaza siam thatna hi kalpui turin an be mek bokani heti la hian Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan Russia nena an ram lak ve Russia nen an ram lak ve in thleng tura in biak na nei a in huam thuwa soi Zelensky chuan Russia nen an in do hnuwa Russia in an ram chin an lak le Ukraine sipai ten Russian kurs biala an ram lak te in thleng an du thu an soi hi ni a an ram himna tur chuan Europe ram te tho puina chawani lova America tho puina po angai ti a hriat thuwa sei bok Zelensky hian US Vice President JD Vance chu Munich Security Conference a hmuwa JD hi US in Ukraine sipai puina apek thin lo sei sel fo to tu ani Ukraine President Zelensky hian Russia kuta an rampek arem ti lo thu alo sei to boka Ukraine President Zelensky hian Russia kuta an rampek arem ti lo thu alo sei to a mase rotna siam chungchanga hian Russia lam chuan engma an la soi lo thung ole khati chin ka tun ta na kan ngai thlak le kan puan thei chin chun le ta phot mai se video.le thuthar jok in longai chang le vek don nia